PageMaker install dan kan soi do na PageMaker install dan chu tuna kan software da na lai kan zong liang computer kan kalanga chuan heta hian kan software kan da ta chuan heta hian PageMaker chu rar filing kan da chu mi rar file chu hong tur chuan hemi rar WinRAR a hi hemi software a hi in computer a in install ve ngai ni chuan hemi hi in computer an in install anga chuan hemi rar file hi hmuh theih chi ta ni chuan hetiang rar file kan ti zip drive kan ti ang chi te khang ho ka data backup nang kan hmang thina chuan hemi hi a rar file atang hianin kan extract don ani install thein kan hong don ti na ni chu tang kan right click anga chuan extract file la kan kalang extract file chuan tan hian hei lo lang le a iok to pang tikhan file khain extract don ta ni chuan tan hian yes to all ti hian in extract mial ta chuan khatia in extract zo chi khana chunglaman hian en taila hei het lai Adobe PageMaker ka hon theina lo to ta tan hian kan double click le zawang chuan hei file lo lang thut ta file lo lang thut an hian set up pa hian ni kalang hemi set up computer lem lan nan hian kan double click ang chuan yes le no tur lo lang a thina khata khan yes mei tur ani tikhan ai install chi ta hei hi kan hak ve le dewanga hei 100% ani to a rei to lo tur ngai la tikhan hemi hi lo hak char hri mai ga chumi zuan chuanin kan hian ti dan tur ron lang le do na hei tiang hian khami install zo chi khanin hei hi lo langa inex sang inex le hei english sa da mai tur US English next lenga US English sa bok next lenga chuan tan hian kan accept chuan tan hian hei rong omta typical te compact te custom te omta typical a kan da chuan hei lo lang ta di chuan tan hianin business mo individual a mo hei du zok nai da theya individual an da taila tan hian i hming khai chunga ta poi hming chunga ta poi hming chu don ta ni chuan ta po i hming chunga LM computer te lo ti taila LM computer sorry tan hian institution te lo da taila tan hian serial key kha kan nei ngai ta ni serial key nei tur chuanin Windows key a kan zuk met dona keyboard layout kan tilang lok nge tikhan i keyboard ang khanin hemi Windows key hi zuk met zo tikhan Windows key khai zuk met zewa i zuk me khanin heng ho hi ron lang do ani chuan hetlai hon na pa nga yang khan tani click lega chuan tan hian a serial key a kha serial key tikhan i open lenga chuan I can minimize le lok hetlai serial key ron lang ta ni serial key ron lang an hianin tan hian hei highlight anga chuan I right click anga I copy ang right click copy chuan chumi zuwa Windows key a khai met leang Windows key a chuan tan hianin I install na kha hei hi ni ta ni hei tani click anga tikhan tan hian I paste ang control V tikhan I keyboard a Windows key a khai met lenga tan hian hei hi hetlaya a software om na kha ni I hong lenga serial key a bok tikhan chuan a hnunga mi hi ti hian I highlight lenga I copy leang right click copy chuan chumi zuan hetlaya hnuai mi kha kan en lenga chuan tan hianin kan paste leang chuan Windows key I met leang
Windows key kan hon to wa khan hei asir berai hon sa lo ta ti kan hon sang khang kal hiat to meng ti khan kan copy liang right click copy chuan tan hian kan paste liang control v Windows key kan het lenga hei hon sa kha kan zu khong ve le menga chuan hei pot lian deuh taila ti khian hei tiang kan highlight lenga kan right click lenga kan copy liang chuan tan hian kan paste liang right click paste ti kha chu Windows key kan het lenga hei kan zu khong lenga ti khan pakhat hi kan close dei lok nga pati hei ka khonga ti khan chuan hei hi tiang kan highlight lenga kan right click lenga kan copy liang chuan hei kan minimize le dei meng tan kan click lenga chuan kan paste liang right click paste chu Windows key kan het liang tan kan click lenga tan hian hei tan kan right click lenga kan copy liang kan minimize lenga tan hian kan paste liang right click paste ti khan kan next sang chuan kan yes sanga hei kan hak ve le deunga ti khan lo lang le a chuan kan next liang kan next lenga hei kan hak liang ti hian hei 100% thleng om hei thleng kan hak le do nei 1% 2% 3% ti khan 100% thleng kan hak to pang ku ti kon file kha in copy char ta ku kan ha zelanga ya headline c ron lang hi C drive chung khanin hemi a software file ho song song khain copy lut fekani ti khana lowin copy zota automatic in ain copy zong khan automatic in hei hi lo lang dona chun yo okay miang okay chuan tan hian if finish hei hi tian in check ma che poilo finish chuan kan okay ti khan page maker chu adobe page maker chu kan install zo der ti na ni chuan close le taila hei po hi alo lang dona hei po hi close le ngal dei na ti khan chuan chumi zuan tan page maker ti type chinila okay page maker kha lo lut to ta ni kha page maker install da ani